ni tini swanen ngai thatu zong zong te in zawain tuk thar che bai kan buk le vek che u kuminata na ni nung ber min shwai thleng le tu lalpa kan pathian chu fakin omro se tukina chuan pathian ne na ithutiam hlen konga muang su ti in kumin hun kan khar don ani pathian ne na itiam chuan ama thei ang perin che chin ro thushil tu bunga changli thutam taki lo tiam to ani mai thei ni engemo chen liam ta kha han ngai to alete inu puyemo ipasal ne na munnuam dewa zinpui ilo tiam ani mai thei thil chati turin ma ni in tiam ani mai theya pathian ne na hial thu itiam ani mai thei pathian ne na thu itiamin imuang chang turani lo thu oi na konga muan chan hi thu oi lo na ani ang hian thu tiam hlen na konga muang chan viau chu thu tiam hlen lo na ani thushil tu bunga changlia chuan heti hian kan hmuwa pathian ne na thu itiam chuan ahma thei ang berin che chin ro ti hi iswan nung zui tur ke ipen chan ni khan ma ni du dan ni to lova amarem ruat ang zela om turin I intiama pathian ne na ithutiam chu len turin rang taka ichan nga ya thlem na ito hunin chu thlem na chu itlan san watangai thlem na hian in ven dan le che thuai dan izira chul ti alantira in ven ti omzia chu thlem na itlan chua san thiam ti na ani ma se voina chuan che thuai dan kan zer zo kang thlem na ito huna iti masak zok tur chu bible in thlem na kan to huna kan ti tur chiang takin min shila heng thil chalo te hi tlan san ro ti in timothea thon khat bungruk chang som pakhata min ko mu ani min ne thei thilemo pathian ming ti hliau thei thilemo ti tura thlem na tok nia in sha chuan chumi hmuna ta chu chuak vat ro chongkam danga kan soidon chuan itlan san turani enge iti lo tur le thlem na nen in hnial su beilet ngai su engwangin iti mai theya chu chu inne don lo wangani TV en lain iti sa chak na ti chuak thei thil alo langani chuan metson wat chin ro ne tumin zu I bei me kani chuan zu munata hlataka tlan chedai chin ro bible in thlem na itlan bo san turati bi pakhat chu milem chibai buk hi ani a korin thon khat bung som chang som palia ti hiana inziaka chu wangin kadu takte u milem biak hitlan san ro u ngoi te u kan ina hian milem ka kol hau hleinem iti mai thei ma se pathian aya ida lala piang kha milem chu anni nam chen khat chuan lungemo milim emo ang deu pathian milem anneya pathian lem annei china ma se ke ni rama chuan kan milem te chu kan poisa ipa te kan kenga TV ya te kan ena kan lir thei da na te kan hung bok chin chu wangin hetiang hian ingai to theyang tunge pathian bia ka ibyak enge pathian bia ka ibyak hlo tlin na ani em moina te ani em infiam na lamte milar lamte social media te hi ani em pathian bia ka ibyak chu eng po ni in eng thlem na po tok ma la ama chondan chu a in ang reng thawani tlan san ro nial su beilet su tlan san mai ro khwain azuk che idu lo chuan khwai bu kha kal san mai ro hei hi sherengang che ithutiami bo zui kha thil poimo takani a chu wang chuan pathian hne na thui tiam chu ti hlo tling turin chewat chinang che ngai thatu zong zong te kan thungai thlak te kan zatan lalpan malmin som sak cheu ro se amen
hi